Lalpan malsawm cheuhin veng zel cheu rawh se. Kem chhawng 200 lawmna nia rul atang han tan a inhmeh in ka hria. Zanin kan thupui atan khawngaihna sawtpui tih a han vuah ve tawp mai a ni. Hmeithai la thlan an sawi ang deuhin. Korinthon nih bungruk chang khat thu kha a ni a. Tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui lova inhmuh lohna turin amah thawhpuiin kan ngen chiang a che u. Lalpan a thu kan chhiar lan tak te, kan zavai atan a thar i mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen. Kan Bible thu chuan rul thlah in ni min ti a. Mizoram kan ram Kristian zingah hian Rul thlah nih awih lo, duh pawh duh lo kan lo awm a ni awm e. Kan duh emaw kan duh lo emaw lam a ni lo va. A tih chianna ber atan chuan i pa i chhun, i ni i chhun, i pate a i chhun tiangin tunge kan chhun tih kha a pawimawh dawn phawt mai a ni. Rul chungchang chu thian sawi lawk ila. Hei a hrefiah ten kan hrefiah viau ai hian a hrefiah lo tan chuan a lo fiah loh theih tho zel avangin rul pawh chu rul dik leh rul tak a awm a. Rul dik chu a tleng ver ver chi kha a ni mai a, rul tak chu Setana sawina a ni phawt mai. Chu chu tihfiah a tihfiah theih deuh nan Johana. Bungriat chang 44 nah khan nangni zawng in pa Diabola hnena chhuak in ni, a ti a. Tin, Johanan mi baptist dawn khan bung thum Mathaia bung thum chang sarihnaah, Nimahsela Sadukai te leh Farisai te tam tak a baptisma chang tura lo kal a hmuh ve leh an hnenah, Rul te u, rul thlah te u a ti a. Rul thlah te u a tih hian rul thlah min tih hian lei lam taka rul sawina lam a ni lo. Rul thlah min tih hian ka pa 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 ka pu kha rul ngan tihna lam a ni lo a ni ber mai. Chawngkawrh tihna lam pawh a ni lo va. Thupuan bung 12 chang riat in a sawi angin Dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana an tih, a ti a. Bung sawmhnihnaah thupuan vek, Tin, dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana chu, a ti a. A hming a danglam mai mai a, Dailua leh Dal tih ang deuh a ni. Chuvangin, Setana thlah in ni, Setana leh Diabola a inang. Nangni in pa Diabola a ti a, chu chu Diabola fa hi nih duh lo mah ila, ka chhun zawk zawk fa hi ka ni mai a. Phakar thu ah, ngaihdam tur apiang ngaihdam zat zat thu ah, engkim a lungawi zel thu ah, mi ngaihzawng neih loh thu ah, ngneih thu ah, hmangaihna a khah thu ah, dawhtheihna a khah thu ah, phakar lutuk thu ah, An lo lut hum hum a, an ei zo leh mai ang tih hlo thu a. Heng zawng zawngah hian tu hi nge chhun zawk a i inhriat? I chhun zawk zawk fa chu i ni mai ni. Chu chu awmzia nei lo, ka keimahni duh leh duh loh lam a ni lo. Eng ang pawn sap nih duh mai la, Mizo fa kan nih chuan a tihna awm lo a ni. Chuvangin rul fa, rul thlah. Kan duh vang pawh ni lovin tikhan a ni ta tawp mai a. Mah rul hnam, Jehova hnam atangin rul hnam kan lo ni a, engtik laiin nge rul thlah kan lo ni tih chuan Eden huanah JB pa ten an sawi angin Greek tawng, Hebrai tawng chuan Setana khan Genesis bung thumah khan Evi a thlem lai pawh khan mi tam tak chuan Rul hmangin a inlar a emaw, rul chhungah a lut a emaw, rul angin a va inlar a an ti a, a ni lo fai vek. Amah Setana lo lawk kha rul a ni a, rul khan a lo pawl chi a lo thlah, a lo be satliah mai mai lo. Khat atang khan mihringah phakar, chapo, duham, titau, itsik. Bus ber min khawn duh, min khawn lo a ngawi reng a chhuk duh. Chutiang ang chu Pathian in siam tel lo va, siam tel si lo chu engate kan lo nih tih chuan chutiang neitu rul Pathian in hmelma a nih hma chuan van tirhkoh a ti a, hmelma a nih hnuah rul tiin a puang a chu Pathian hmelma Pathian in hmelma a neih chhun chu rul a ni a, chu rul chu chu rul chuan Eden huanah khan kan thlahtute a lo pawl a, chumi thla kal zel a chuti hian kan lo ni a, kan duh emaw duh lo emaw rul hnam kan hming bulah ar dah tur a ni ber mai. Ar lal than tlua. A then chuan ral te tih nan te, ren thei tih nan te pawh an hmang thei a, mahse hming bula ar dahna zawng hi Hei ral te ni vek kher lo thei a ni. Rul thlah tah chuan mahni duhthu ngei emaw mahni theihna rengin rul hnam nihna tah chu ti ngaihna a awm lo. Kan bal kan khaw lo zo vek ta. A tirah Pathian hnam kan ni a, rulin min ui leh a, min nei tak avangin hla thu kan ngaihthlak ang khan Bawhchhiat hmain Pathianah kan nung a, sual lamah kan thi a. Bawhchhiat hnuah chuan Pathian lamah kan thi a, sual lamah kan lo nung ta a. Mahni khan LPS chanchin thar kan en chuan fiah tak mai a lo lang a, Pu Khawtin Khuma kha Vai ramah a awm a, bike a khalh a, a che sual a. Tichuan a che sualna lamah a hriatna a hloh a, Mizo tawng a pianpui tawng chu a thi ta a, a boral ta a. A puitlin hnua thiam thar vai rama a thiam thar vai tawng leh sap tawng bak a thiam lo va, chu chuan a nu a be thei tawh lo. Kan pianpui thlarau lam tawng chu Eden bawhchhiat ni ah a thi hmiah a, Pathian ah mitthi kan ni a, Pathian danah rul kan ni a, keimahni Satan tawng chuan tawng ve thei mah ila Lalpa kan be pawp thei tawh lo. Chu chu hmannia Pu Khawtin Khuma chungchangah khan testimony leh sermon ka lo dawng nasa khawp mai a, a vaiin sawi dawn ila hun in min daih dawn si lo. Tichuan, amah be leh tur chuan amah vekah khan a original tawng Mizo tawng thun leh phawt a ngai. Evan Siro dan takah in fiah thiam em? A duh tak tak a ni. Pakhatna. In fiah thiam em? Le. Pu Cheu pawn rawn sawi lo hram rawh aw chutia an insum thei nge maw? Hei zel put teh ang. Ruaipui na nung bera Pathian in fapa min pek lal chawisan a thlali ni kha tunah chuan thla 11 a lo ni ve ta. Varanda ah pawh duh tawkin ama ek a lo chawkawi ve thei ta a. Mahni chu kawmthlang lam varanda ah lo bei nasa hle mai a. A rawn vak lut dawn e khai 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 tikhan lo lut suh pawh a khawih tur apiang a kan bungraw thianghlim kha pakhat hma khawih kan phal tawh lo a nih chu. Chu lo pawh Khuma kan awm laiin a ni chhuat ah a awm a, lo ep leh ngei mai a. Khuma rawn va kai tum a nun, Khati kha chuan kan phal lo, khati kha chuan kan phal lo. In fiah thiam em? Kan fapa chu ni maha kan ten ber ek khan a inchul kawi nasa lutuk a. Khuma kai kan phal lo va, varanda a awm lai pawh khan inchhungah a rawn luh kan phal tawh lo va, kan ten em em a, nimahsela ropui ka ti em em chu kan tenna aiin kan hmangaihna a thuk zawk. Pathian fakin awm rawh se. Lalpa chuan rul hnam, rul kha min ti a, min ten em em mai a, engti kawng zawng pawhin a vang ama van khumah khian, van hmunah khian kan theihna in kan chho thei tawh lo va, min ten hlehna a, min tenna aiin Min hmangaihna a thuk zawk Pathian takin a rawh se. Ka tuar thiam khawp mai. Min ten aiin tichuan a lo luh kan phal si lo a, bathroom ah chawi lut chawn chawn a kan sil fai. Bawlhhlawh min titu Pathian thinlungah khian kan bawlhhlawhna Pathian rilru a awm. Mahni ngaihdana fai tur kan ni lo a, bal min titu fai min tih dana fai tur kan ni. Tisa pawh lo bal a, khawngaih lo bal tih chuan bal titu tisa neitupa rilru a bal a suk a hun. Tichuan sar fim kan chiah a, kan nuai nawk nawk a, bucket fimah kan tleuh a, tui fimah kan tleuh a, a la fim lo deuh, bucket fim dangah a la fim lo deuh. Fim ta har ta a thli pawh intla khawpin a lo fim ta a. Tisa chu khawi ang e fai tih chuan bal ti thintu rilruah ve khan a lo fai ta a. Tisa khan rilru nei ta sela ama rilruah chuan fai a inti lo mai thei. Ka ngaihthatna zan ka su fai ang hian Pathian pawn tenawm in nih bawlhhlawh in nih rul fai in nih min ti a. Chu bawlhhlawh min tina rilru ngeiah khian Pathian chuan ama duhthusam zana min silfai lo tum. Aw lai a ti lo khawp mai, Isua ngat a lo ngai a, hei vawk hi chirah a inbual thin a, a inbual vak mai a, in lam panin ri teh ri teh an rawn tia rawn kal haw ngut ngut mai a, inbual fai chu ama ngaihah chuan a fai ve ngut ang chu. Fai hi keimahni ngaihdan a fai ni lo. Keini ngaihdan a faiah chuan sual khawih lo, inkhawm kim, nilai zan nen lam a thulh lo, zu leh hmuam pawh ti lo, tui thah chauh in. Tawngtai inkhawm kal kim, kum tin bucket dawng. Chutiang anga mi ten an fak laih laih khawtlangah pawh mi fak hlawh mithidari mithidari haider ngai lo. Chutiang khawpa mi fel chu keimahni hriat danah chuan kan inbual fai. Vawk pawh ama hriat danah a rawn inbual fai. In lam a rawn pan chu a bal zawk a. Tah chuan keiman ka hriat dan ngatin kan vawk kan vawkpui chu fai ka tih dan har in ka bual fai dawn. An tui ka lei a, shampoo ten sahbawn ten ka ti a, ka duh tawk a ka bual fai a ketin kar zawng zawng ka tih a hmul chu Dum tlat ta zar mai a, fai ta vak mai, keimah rilru ah fai vawk khan rilru a nei ve ngei ang a, ama rilru chuan a fai a inti lo mai thei. Vawk rilru ah chuan a fai sawt chuang lo ang a, ka rilru a fai a, chu chu a chawlh hahdam theihna tur leh fai taka a awm theihna tur chuan Thanpuia rilru ang kha vawkin a put ve ngai. Vawk khan Thanpuia rilru hriat ve leh e Thanpuia rilru chuan ka fai hle mai, shampoo ten min suak ka dum tle zur mai a, mihring rilru ah chuan kan lo fai khawp mai a, a ti anga e intihfai leh vak ngai lo, ka rilru a ka hriat dan a ka intihfai dawn a Thanpuia rilru ka bal zawk dawn, chuvang chuan Thanpuia'n a duh ang zan min lo silfai a, ka tan a tawk hle mai a, mihring rilru ka han hria. A ti ang a, chu chu Thanpuia'n fai taka vawk a bual chu vawkin Thanpui Thanpuia rilru hriat chiah chuan vawk tan a tawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. A ropui chu chu a thlarau lam zawng khan sawi fiah tawh lo mai ila, a fiah nghal tho hian ka hria. Tichuan Lalpa ngaihah thianghlim famkim kan lo niin a rilruah min lo tleng phawt mai a, A nun thar min nei tir a hming min put tir a tia a lut leh ang a. Mahni chu dawrpui veng thar electric bill pekna ah khuan bill pe a due date a ni bawk a min tam hle mai step ah a tlep in kan tlep a tah chuan ka va chhiat ve a hming lam han kan nghah ve ngar ngar a tichuan hming a rawn lam ta Upa Liantusanga Vaivakawn a rawn ti a. Va kal phei nal nal a, zaruk an rawn ti a, ka va pe a, receipt an lo cut a, an ka lehkha pek kha an thler bung hmawk a, receipt te reuh te tingli nei te hi min pe bawk a, tikhan chhuak ta vang vang ka tluang hle mai a, Valvakawn lam ka pan thla chu Lalpan kha mi hmang khan in be ta a, Upa Liantusanga an tih veleh ka va kal kha i ni lo Liantusanga i ni lo min ti lo va. Awmzia chu vanramah khian hming a vawiin a kan ngaihthlak ang khan vanramah hming an ziak dawn lo. Nunna bu Lal Isua hi kan nun thar a ni a, Lal Isua hming an lo lam anga kan va kal anga i ni lo min ti dawn lo. Thlamuan thlak khawp mai. Pathian fakin awm rawh se. Liantusanga i ni ang khawi maw ka lo en dik pen se min ti miah lo va. Tluang em em a, tichuan a chian leh zual theihna turin keima ken lehkha khan lo pawt thler a, kan mihring ram zawh hi Kraws ah an pawt thler a, tichuan receipt te reuh te in pe bawk a, computer ah pek in an tik bawk a, pe leh pek lo rawn fiah dawn mahse inah rawn kal sela receipt a rawn en ang pe var var. Tichuan ai chiang leh zual turin computer kha Pathian thinlung chhung computer ah khan pe ting ting ting. Rorelna lo thleng tur ka hlau lo thiam chan lohna ka nei vangin electric bill pek leh pek lo thu ah chuan thlamuan thlak ta khawp mai a. Electric bill pe thei ta mai pawh ni loin kan pe ding diam a. Keimah Thanpuia hian min lam lo a, ka awmna pa, ka inluahna pa Upa Liankusanga hmangin min lo ko a, ang hian nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni, a ti a. Kan awmna pa Krista hi min rawn lam ang a, Krista awmte chu min lo sawisel dawn lem lo. Tawrh thiam loh vak pawh tul lo a ni ber mai. A lang awm mang e. I zan ina tha e. Tichuan kan fapa pawh chuan min lo ko thiam ta a, a ti lam deuhah chuan a ti zing mah mah deuh a, Dununah ka nei mai a, a pa pa pa, pa pa pa, a pa a pa pa. Dununah ka nei a, mahse tunah chuan a chiang ta deuh hlek a. Heh nalh nalh mai a naranin a ti ta lo. A tirah chuan kan Lalpa zung zung a, tunah chuan a chiang kalh kalh ta bik a. Hiani tichuan follow up kha kha keng zawng a ni. Follow up thawh tan zan kan lo thleng ta. Kan thupui chu haw u thupek a i hmin ang u tih hi a ni a, Pathian khawngaihna kan lo chang. Chu chu Lalpan man min sawm theihna tur te kan tan a tha tur tein thupek min lo pe a, tah chuan chhandamna kan min hle a, Thupek ah kan hmin chian a ngai khawp mai a, chu chu Bible kan nel kim thei nan khawilai Bible chang pawh i chhiat ila nel taka nuam taka kan awm theihna turin thupek ah kan hmin pawimawh khawp mai a. Tah chuan thuthlung tharah chuan thupek te awm tawh lovang a, thuthlung riah chauh hian a ni ang a tih ngaihdan te ka nei rum rum thin a, nimahsela heti hian Jeremia bung 31 chang 31 ah chuan. Ngai deuh ni chu lo thleng dawn e. Chung ni hnuah chuan Israel te leh Juda thlah te chhungkuaah chuan chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. Chang 33 naah Chung ni hnuah Israel-a chhungte hnena thu ka thlun tur chu hei hi a ni, Lalpan a ti, An chhungrilah ka thu pek te ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang a, anni chu ka mite an ni ang a, an tan an Pathian ka ni ang, a ti a. Chuvangin thuthlung tharah hian thupek bo zawng emaw, thupek tul tawh lo zawngin a ti lo mah mah zawk a. Tichuan, a thupekte chu engtinge kan zawm thei ang? Amah kan hmangaih ang. Amah kan hmangaih theihna turin engtinge kan ti ang? Chu chu amah kan hmangaih theihna tur chuan keini tih theih awmzia nei leh lo avangin Deuteronomy bung 30 chang ruk kan chhiarah khan, Tin, in nun theihna tura Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawnga in hmangaih theihna turin Lalpa in Pathianin in thinlung leh in thlahte thinlung a tansak ang che u, a ti a. Chu chu engvanga min tansak maw? tih chuan amah kan hmangaih theihna turin chu chu a tan tawh em? ti ta ila, tan tawh. A tan tawhna nana chuan kan hmangaih tur a ni tih thupek zawngin ka sawi lo va, ni dan tur ni sawi zawngin tenawm deuhna a ek ve khat chauh sawi leh lawk ang e. Kan kua a that loh chuan kan ek a tui tur a ni tih thupek a ni lo, ni dan tur ni a ni. Lalpa hi mihring thar kan nih tawh hnu hian thutak kan lo var pawh tawh hnu hian, Chhandamna kan lo chan tawh hnu hian Isua hi kan hmangaih ve thei tawh em tih zawhna hi a hmangaih thei chuang lo ve. Kan hmangaih thei lo zia inhriat nan alawm tih par par kha a ni full par par thei lo kha chu line khatin a dik par a, line khat chauh tur a ni lo. Rul hnam kan nihna chu tichhe turin Lalpa a lo kal a. Isua thihna meuhin rul thlah kan nihna tak mai chu a thihpui a, tichuan kan rul thlah nihna tak chu ama rilruah a ti reh vek a, rul thlah in ni, bawlhhlawh in ni min tihna tak khi a han tih reh tawh a, han tih hlum tawh meuh chuan a thihna nana chuan rul thlah min tihna hi Pathianin nei a nei tawh lo. Tenawm min ti, min tihna hi a nei tawh lo. Engate Isuan a ti reh vek tawh. I a la ti nih chuan Isuan a ti reh zo lo tihna a ni ang a, a ngaihna awm lo ni mai. Tunlaiah unau, i sualna zawng zawng kha Isua chungah va nghat mai rawh kan ti a, kha chu la thi lo kal hmang awmzia a ni a, a nghah theih loh. Tin, Pathian sawichhiatna a ni. Enga tinge tih chuan keini han nghah phak teh lul a ni lo a, kan dinhmun hniam lutuk. Min khawngaihtu min khawngaih a, Isua chungah kan khawlohna zawng zawng a nghat a ni zawk a. Unau, i sualna Isua chungah nghat mai rawh i tih chuan Pathian i sawi chhia, engti zawngin nang chu a nghahsak ve lo che a, nangmah in intodelh mai rawh, va nghat ve ta tawp mai rawh tihna ang vel a ni dawn a. Tichuan Pathianin rul hnam atang chuan hnam thianghlimah min lo dah ta, Petera thawnkhat bung hnih chang kuana nangni zawng chi thlan Lalpui thiam ho hnam thianghlim a ti a, khaw thiang kan nihna sual a tlen fai vek tawh hnuah khaw khua min sah thar sak a, kan khaw hlui ta, khaw thar min siam sak a, khaw tharah chuan min luh tir a, khaw thar min luh tir nge hnuah chuan Keimahni pawh kan thar, kan khua pawh a thar, khaw tharah keimahni pawh tharin min din a, chu chu Kolossa bungthum chang sawm chang kuan atangin dawt inhrilh tawn suh u, mihring hlui chu a thil tih te chawpin inhlip tawh a, mihring thar chuan in inthuam tawh si a, chu mihring thar chu hriat famkim a nei turin a siamtu an puih ang a siam tharin awm mek a ni ti a. Mihring thar in min siam phawt a, mihring thara siam te chu khaw tharah Kan khaw hlui ata khaw thar min kai tir a, tah chuan khaw tharah chuan kan kai a, hnam thianghlim kan ni. Hnam thianghlim kan nih chhung chu van kai loh a hlawm tawh lo va, amaherawh chu kha khuaah khan thupek zawm veng a awm leh ta a. Khaw khat ṭheuh ṭheuh chu vanram chu kan kai dawn, mahse awmna veng a inan loh chuan lei malsawm dawn danah te Lalpa nen ka inkar boruak ṭhat chhoh zelnaah Khaw thianghlimah, hnam thianghlim khuaah kan awm ang a, thupek zawm vengah kan awm leh ang a. Section hrang hrang kha a awm ve thei a. Chu chu kan khua chu a inang tlang a, kan veng a inang kher kher lo thei a ni. Mahse khaw khat chu kan lungrual a ni. Mahse veng hrang hrang chu a inlungrual lo ve thei deuh mai thei. Pathian thu sawi duh dan neuh neuh nitin inkawm duh danah te le. Veng khat awm a, chhungkaw khat awm leh a, thian khaw khat kan chhui sin thlaseng a chi khat lo mai thei a. Umm. Thupek Johana bung 15 chang kuana leh chang sawmnaah chuan, Ka pain min hmangaih ang bawkin kei pawn ka hmangaih che u, ka hmangaihin awm reng rawh u. Ka thupek te inzawm chuan ka hmangaihin awm reng ang, keiin Pa thupek ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang hian, a ti a. Chang sawmpalina, bung 14, chang 21 naah, Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te inzawm ang, a ti a. Chang 21 naah tak khan, Nangnin tuah ti hian a ni. Tu pawh ka thupek te zawm chuan ka thupek te zawm ka thupek tu pawh ka thupek te nei a zawmtu chuan min hmangaih a ni a ti a. Ka thupek te nei a zawmtu chuan min hmangaih a ni tiin Isuan a sawi ta a. Tah chuan a thupek chu kan nei em? Ti ta ila, nei e, engtikah nge kan neih? Kan va lak ka ni lo, amah an chhungrilah ka dah ang a, a ti. Hebrai bung riat changkuanah Jeremia mi chiah kha a rawn la chhuak a, chung ni hnuah Israela chhungte leh Juda chhungte hnena ka thuthlun tur chu hei hi ni, Lalpan a ti. An rilruah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka ziak ang a, ka mite an ni ang. An Pathian ka ni ang, a ti a. Chu thupekah chuan kan hmin leh chiah chuan a nuam dawn em em mai a, Naran khua kan sawi lawk ang e. Naran khua chu buh ching khua a ni thin a, buh ching khua atangin grape ching khua an inlet a ni deuh ber mai a. Tah chuan buh chin aia mi grape chinah a hmin tawh law law a nih chuan grape ching tur apiang te tan thupek a awm dan leh thupek te te A tang a lo tawr hmasa piang i cut tur a ni tiin sakawr pakceh tha deuh mai an en cut a, an cut sup sup mai a. Ka atang i kat tur a ni tih kha phurrita leh leiba va rul kawih kawih leh anmahni va ti lungawi tur zawnga va zawm kawih kawih zawngin an zawm lo. Grape thatna tur a ni. A tang a tam duh a, peng duh a, a rah a tam duh. Chu chu thupek a ni a. Thupek chu phurrit tak mai a leiba leh va zawm kawih kawih zawng ni lovin manhla ti em em in an zawm a, nuam ti em em in an zawm a. Chu chu phurrit a nen nen kin khatiang taka Grape enkawlna dan thupek lo siamtu a zanna i siam tur a ni, a khur i lai tur a ni, chumi khuan mi hlam khat dan ai phun tur a ni tia Grape enkawlna dan thupek leh dan tha tak an lo siam kha Grape chingte tan kha thupeka kha phurrit a ni lo a, malsawmna a ni zawk. Thiar fakin awm rawh se. Chuvang chiah chuan thupekah hi kan hmel a nih chuan Bible thupek zawng zawng te hi zawm seng duak duak lo mah ila, phurritah nei lovin manhla tiin hetiang taka min lo ziah saktu hi e chibai buk tlak a ni, malsawm tlak a ni tih Malsawmna pek tlak, chibai buk tlak, fak tlak a ni tih hi keimahni a lang chhuak ang a. Tichuan, thupekah chuan hmin ngawt mah ila, za ah za a zawm duak duak theih loh, tum khat ah zawm hmin duak duak theih loh. Kan hun tawng a zir zelin, kan thansawt ang zir zelin, kan tui ziang zelin zawm chhun chhunin min ti hmin, min ti nuam dawn a. Huati zirlai a awm a, matric zirlai a awm a. Kan kal chhung han fel leh khut ni te, fel leh khut ni te a awm ang a, kan fel hnem zel ang a, mahse ringtu puitling tuna na na chu kan thang lian chho zel dawn ta a, tah chuan a khawngaihna lo chuan engmah kan ti thei lo tih hi inhnialna tur a awm lo va, a dik em em a, amaherawhchu chumi tiat chiah chuan a khawngaihna avangin engkim kan ti thei tih hi tuipui pawk ta ila. A khawngaih, hei kan tuipui naran tam zawk mipui nawlpuina kan tuipui hi chu a defensive lam, defensial hemi a goal tur ven lam leh chantawka lungawina lam deuh rawngkai a ni a, va hnehna lampang hi chu thei dawn lo viau a inhriatna hian keimahni a thawk fo mai a, engpawh ni sela ti hian ti ang e. Piangthar kan lo nih chhung hian. Mihring thar kan lo nih tawh hnu hian a a tawi zawngin thutak tawngkamin thutak kan lo harh tawh hnu hian Lalpa lung kan ti awi lo thei ang em? Lalpa kan ti vui thei ang em? Lalpa lakah kan hel thei ang em? Ti ta ila, hel thei ang, ti vui thei ang, ti lungawi lo thei ang a nih chuan kan ti lawm thei bawk. Lalpa laka Lalpa zawm ni siin nun hran nei mihring thar a hran pa din a ni le. Ui re tai la Pathian a lawm ang em? Zu va rui tai la, KS va kawp lawp lawp tai la Pathian a lawm ang em? Lawm lo vang. A lawm lo si chuan mitthi engmah la ti thei chuang lo ngar ngar chu kan ni lo tihna a nih chu. Keimahni engmah la ti thei chuang lo a Krista inpuang leh tawp, engmah la ti thei chuang lo a Setana rawn inpuang leh tawp, keimahni chu engmah ni lo, boruak ringawt ang vela pipe ruak ringawt ah connection tui fim leh tui hawk na tak rawn inluan chhawk ang lek a ni lo. Mi kan awm, mi mi pakhat kheuh kheuh, van member, mi chhanchhuah, Lalpa mi, mihring thar kan awm a, chu chuan Lalpa chanvo tha neih nan leh Lalpa nena inkar boruak a that zel nan Lalpan thupek min zawm a, chung thupek zingah chu kan fak ro ti daih ta em em a, ah chung chu kan sawi seng lo hun hi min daih lo zel a, hun hi time a ni a, tikhan kan sawi chin chin chu kan sawi chin a ni ve mai a, tah chuan chung thupek chu kan hmin leh ngat chuan. I cho lo en a en chuang lo khan lei va rul anga va rui va rul kawih kawih lo khan nuam tiin mi an lo mawi duh a, nula ten mawi mawi an duh em em chuan hmai dawih beauty parlour an kal a, beautician beautician ten emaw an lo chawh ta damdawi tih dan tur hmai duk reh dan tur te emaw an lo chawh ta a, enge make up thil vel. Khang dan te te kha lo awm a, hmai chu ti zawng a hruk thlak tur emaw ti zawng an hnaih chhoh tur tih te. Sam aw hmai pawh chiah chuan minute sawmah chiah hnuah dang phih reng tih te. Khang dan te te kha nula mawi duh tak tak chuan phur i tan nei lo, man hla hin til tuk. An zawm hian an zawm kawih kawih lo, nuam ti em em in an zawm. Nula tlangval ka inhmaina thu hla ah pawh chutiang chuan awm dawn. Nuam hmangaihna a Lalpa nen ka inhmangaih anga, Isua'n ka thupek te inzawm chuan ka thiante in ni ang, a ti a. Chu chu Johana bung 15 chang sawmpalina ah, Lal Isua i chhandamtu a nih chauh chuan i nel vak lo vang a, i thian a nih chuan thian tha chu thu kan ngah, ka inkawm reng mai a, ka inpawh em em a, Isua i thian a ni tawh em? I chhandamtu a la ni chauh nge i thian? Thian tak tak chu thupek zawm a, inkar boruak tih nawm ngai. Mahnia ka nau awm khawlai ka kal kual a, hmeichhia tleirawl te pahnih hi lo ti ti an boruak khan ka lung a ti leng lutuk, a nawm hmel ve lutuk. Pakhat zawk khan a nui har har mai a, ka hming te lo sawi nge aw, ka hmu tawh ngam dawn teuh lo mai ni a ti a. Chuan naktukah ka ka va kawm deuh ang a, a thiannu vek chuan bialpa a nei em le? A thiannu bialpa nei le nei lo ka lo zawt ang aw. Ngai lo an ti vel a, ka hre lo ang deuhin ka awm a, a inkar boruak kha nu zan mut dan tur kha a boruak kha ka kan tlangval lai thil a ni ve a, lan khawla nu zaleng zawng te nem rang pawn ka zawn lo an awm nem maw? Ka lu ka lu an ti leng kha nu boruak te khan nawm hmel lutuk a, kha pa khan thu pek nei sela zawm hi chak dawn hian ka hre khawp mai a, chu chu an inkar boruak hi nuam ve dawn hian ka hre lutuk a, ka lo tel ve phak a, ngawi rengin ka kalsan leh ta a, chuvang chuan Lalpa hmangaihna a ni. Lalpa hi kan nel tur a ni. Kan pa a ni a, kan pahrawn a ni lo a, pahrawn ang mai a ngai a, a pahrawn nel awm lo tak khum beu khum a, kamis noki van ha reng mai a, nel awm lo tak pahrawn hran ang lek a tia, chhan chhuak a ni tawh hnuah pawhin kan awm hi a fuh lo. Pathian chu min hringtu, kan pa, a thisen a hrin kan ti a, ka fapa ka pawi khat chauh, ka fapa chuan min va nel tak, a va min thlahrung lo tak. Ni kuah mi ngen reng mai a, engmah hian ka lung lo, a pa ka ni a, chuvang chuan kan pa, kan thian pa Lal Isua ni bawk, Pa Pathian kan pa ni bawk hi kan ner ang, kan pa a ni. Tah chuan hmangaihna avangin a intih lal vang a ni lo, kan malsawm dawn zel nan leh thil awmzia kan hriat theih thiam theih nan a thupek te kan zawm ang. Lalpan a thu kan sawi te, kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.